Ti hianin tukin chu hei Dinthar ah kan inkhawm dawn a tih kan nufa in hei scooty khalh a kan nufa chauh pawn kan buai ve khawp mai zing atangin kan insiam kan insiam char char a hei tukin chu ka lo tho nuam ve ta deuh a. Ani hi Dinthar lamah thupin chu hei zai turin a ni kar an lo ti ve hlauh a hei kan tawiawm ve thei dawn a ni hi ka lo tho dam hlauh a kei in entirin Aizawl ah ka kal a umm chawlhni cham ka tum loh tehlul nen ani hian cham turin min lo duh ve tlat bawk si a chutih laiin ka result lo chhuak thei lo bawk nen umm khalh thiam ve tawh khawp mai hei mi ram mi ram khawpui deuh deuh. Kan en thin a youtube ah te mahse kan ram hi a mawi ber a ni a fai ber a ni chuvang chuanin kan ram a ni tlat mai a mahni ram khawpui ber Aizawl ah te kan han awm thei ringawt pawh hi a hlu em em mai a ni umm tunah hian Dinthar. UPC biakin panin hei kan kal thla mek a Dinthar ho hi Rahsi veng kohhran te min rawn tlawh tawh a keini pawn kan ngai hle mai a Rahsi veng ho pawn vawiinah keipawh hei ka rin loh lam deuh ah Dinthar ah. Engtikah nge ka inkhawm ang tih ka ngaihtuah ngai loh laiin ka nat khawp mai. Inkhawm an ngai ta chu a ni ta mai a heng tih hian keimah pawh ka lawm hle mai a. Kan thleng dawn tawh em Bui? Inkhawm e e e inkhawm tur te pawh hian an lo kal zut zut tawh a chuan. Ka nupui chu an rawn tawiawm ve dawn bawk a umm khawilai khawilai atangin eh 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 aw hei ti a United Pentecostal Church North East India tih lo inziak ta kuau mai Dinthar Aizawl tih an han chhuk anga ani hi thiannu Remremi va hruai leh dawn nih hi aw le ni aw. Chho mek ah hianin aw ka nutei chuan nghak lawk phawt ange. Tunah hianin dar engzawng a ni tawh a. Darkua leh 40 kan chhoh san ngawt mai hi tihian inhnuai atang hianin hei building ropui deuh mai lo ni a kan kohhran hmun a tha hle mai. Kal ve tawp tawp phawt mai teh ang ka vawi khat kal nana ka pian a hnu lamah chuvang chuan vawiin chawi nawi a ni a hei aw fatu te pawh an lo awm teuh mai a kan off hrih lo law law ang e. E vawiin chawimawi nasa a ni turah ka ngai ringawt hei ka vawi khat rawn kal na nia lunglei rahsi veng a awm kan nia nia chuan kan rawn chhim ve dawn a hei kan rawn chho tawp tawp mai a heng hi kan kan building vek tiraw he lampang zawng zawng he lampang He khai hei kohhran changtlung tak a lo ni a hei kan kohhran hmun pawh. A nuam dawn hle mai heng lai chu inhnuai vek a la ni a tikhan saw saw lai atang sawn hei hetah umm a pui khawp mai tikhan inchungah nakinah kan chho leng a kawng hnuai atangin kei hi ka kal chho a ni a. Kan va hawi vel. Aw nia ka kan off hrih lo lawk ange a in a ropui em mai umm he hei hetah pawh hei salad te pawh an lo zai tui khawp mai umm aw hei heti lampangah te pawh. Chawimawina chawhmeh a lo tam khawp mai an ṭam te a van tui dawn ve aw khi ti lampang te pawh e choka pawh a zang nuam khawp mai. Vawiinah sa engzat vel nge insiam ang? Bawng nge vawk nge? Vawk te ar te maw? E a kim vek a ni maw? A tui dawn hle mai. Umm Dinthar hmun hi kan vawi khat hmuhna a nia hetah te pawh hian kan chho zel anga inkhawm tan hmain. Sawnglai te pawh saw hall a ni a naupang sunday sikul hmun a ni a hei heti lamah hian khan chhuak chho ang a umm tihianin khita tang te pawh khianin khi kalna te pawh a awm leh a umm tikhanin heng lai hi building kohhran hmun vek a ni a. Tichuan a thlang khu chu Presbyterian hmun a ni thung a biakin pawh khu pawh pui khawp mai helaiah hianin an chho ang a. He zau nuam khawp. Mai inchung pawh hei pui tak a ni. Hma bak la ko hle mahse la pui tep tep tak a ni. An tih chin ringawt pawh hi umm hei khi umm khitiang tura ruahmanna neih a ni. A nalh dawn khawp mai. A la hma deuh hlek a he lampangah hianin an kal leh lawk ang a. Khu lai kawngpui kha kan nufa kan chuan thlakna kha a ni a tukin chu boruak pawh a nuam khawp mai.